thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome thon thung ei nom deuh ngai thaleng o engwangin nge enga ran nu an tam em ti achan kan ngai thadon ni kan thon thu ai thak tur chu dumde in mangai na ti ani Japan rama dumde te hian eng an chuan sa hle maya an moi thei em awangin an nula te chuan tlaya chua in ti hlimnan dumde man te chu an ching hle ni chu bang te chuan aniang an mai za na te po dumde lem a chuan na sat em mai ni mawo siam bur te an khung khoma an di thli far pe ma te chuan an khai ta thena ni chu mai ba ka August kha alo than chuan mai za na moi taka insap chungin an ram bel mang moi tak mai han thlir pa dumde sang tam tak de sup en te chu anuam an ti hle bokani chu tianga lo eng neu chu kol phele trek hlom si lo ang mai hi ani reng ani chu tiang dumde jinga chuan dumde chi khat amoi berchi hi awma chu tiang ngat phe chu mei chia te hian an lom le zuala an bathara te chuan chung dumde te chu man khomin an khaya an eng ron lom turin ran nung tam tak an ron thok khom bok thin ani chu tianga an ron thok khom na chan chu he in mangai na thon thu hian a ron thil fia don ani chimlam ekizen huna fakui lal in ni engin a chhun ut rang mai hwala tuiluang te chu alo kang chat trep to chu bang te po chu niang lotus lili te chuan an zung an kai het theile maya chung pangpar tam tak zinga chuan pangpar pakhat asen no dan po tui kep chung lam ang mai asen no hi a oma chumi pangpar chunga chuan dumdelal pa hi a chenga amin chu hio ani fanumal mel tha em mai hotaru hi me ania no pangte ani lai ta to chulal fanu chu lili par kara anlal ina chuan an ompuya khoi ama achwa an phal lo hani do thei takin a upat huna alo en ve thei hun tur chu anga ka ataksa tanga eng alo chwa ve huna chulai lotas parte en thei tur le zana khonwar ang maya a en ve thei hun tur chu anga khlel le ni zantin chuan a eng chu alo eng na sabe tuala atopa chuan rangkachak ang main alo eng ve thei ta apa chuan ka fanu po kum alo tling ve ta chuwangin karwala alo zin ve ka phal tong ami du zong amu vele pasal po anei ve thei ta atia ti chuan hotaru hi me chu lotus lilikara te phul muna te an pialam luite kama phai tuan him tong lama te chuan a thlok kwal vel thina a thlona pianga chuan ama nei be seitu atong zela hipna anga wangin zanlama thlok chi ran nung reng chuan an ron pan khom vek mai thina ma se chung te chuan a ril ru an la hau lo maya hoi hom takin alo bia ma se tu ma chuan an bek zom le theilo nan a in la sang thiam hle bokani ma se chung ran nung then khate ro chuan a lep ler ti te hianin a chanchin an sei ve bok a zan kha chu leinu hera chuan ti hian atita mindu tu tam tak ka muwa ma se pasalata na du kala mulo chu wangin zanin chu ina ko manga mindu tu dik tak an ani chuan min ron pan ve thung tong chumi huna chuan ti tur har sa tak kalo tuk sakanga an fingani chuan kathil tuk chu ti chin po an tum lovang chu tianga ke aya an nun an manga ni chuan an ni chu ka du big don hek lo a hlo tlingan omani phot chuan ka pasalatan chuan ka neyang atita lalnu chuan isoi ang chu ni ro se ti pain afanu mel thatak
or for moi tak ha lel thu thlenga thu chu a han ena ti chuan lel nu chuan lel fanu veng tu te hne la chuan thu a han pe a lel fanu be sei tu te chu an ron kal ngai tur ani lo a chan chu ran nong pasal tha fingwar lo tak tak te an ni phei chuan lel fanu en nein an mit ati wanga an fanu chu an ron ti nat lo vek le a thu thleng te chu an ron suk nging pal mayang atia zan thim zol te re tran ta tia chuan rambung rak ka chak rong hi alo kala ke hi Lord Green Gold kania ka inte ka hausak na tele ka thin lung hi lel fanu hotaro tan ka hlane aron tia lel fanu chuan me min walak la inu pui chu kania nge alo tia rambung chuan za takin lel fanu ma chuan an kun te te a kaltur chuan a thla chu han phara zom takin a thla chu a khong ri phara a thlok bo ta adot le chuan ran nung tlesak me hi alo kal le a taksa dum dan chu bati chema a khu dum tak ang hi ania khun takin lel fanu adu na te chu aron sei vele a lel fanu chuan be la turin alo ti vele a chu ran nung chu a thlok po vele ta ni anakin dewa chuan dai dep sen hlar mai hi lo kal vele a rong moi na chuan lel fanu chu a hip ngal mai a ringa ma se lel fanu chuan imi som na chu ka hnole ma se mai min rod lak thei chuan in upui chu kaniang ti in a lo chang vele ta dai dep chuan rang takin a chhuah sana ti chuan pakhat te tin lel fanu ron rim tum tu te chu an ron kala tuma chuan lel fanu chu an tilom thei lova chapo takte in ngai tlom takte fakder ron tum tu te le ni na sang le niam te an vai me chuan an hmang ei zian ron soi theva chung zong song te chu chan na ngai vek alo pe hani me mi lon ken la ti chuan inu pui ka niang ti khan alo chang zela ni an vai me chuan thuruk thatak nei ni om takin me la tur chuan an thlok chuaka masela atua ma chu lel fanu nei tur chuan an lo kir le lo chuti lai chuan rammung thlok chuak ta kha in pakhat lampan hian a thloka chu in tukver le khapon la siam atang chuan eng alo chuaka rammung chuan hlotlin atum em pang chuan engma a hre chang tolova a thlok nai zela alu chu pereka atawa a thita der mai ni ran nung dum tlesak ve thung khan no pang le khazir lai hi awa muwa a khonwar chit chu thlai ra hriak lak chhuah hmanga siam hi ania chu tiang hriak chu ala hrengai hlek lo chu ran nung hmangai na in ati boi chuan mei chu lak awa tum ve ta awa kal hnai vele chuan reilo te a hriak a chuan atla hlum ta nui kom deuh mai hian bati enga la alo phiar boka bati eng chu aron ri pher phera enge ni tin ala phiar na phong chuan thildum bati phita bula om chu han hola tai dep kang hlum hi alo nia a thamoi tak te chu lo kang ral vek to ni mangai nei na bol at lungphur pheng phele mei eng lau tak mai hian lel fanu tan chuan mei chulak ngei atum ve ta boka mombati eng chu a thlo huala alo ngai zela lel fanu ngei nei nge ti pain rang taka mei eng lak chu a han tuma a thla chu mei chuan lo kanga le a chuan atlak ta top maya na tuarin a thi ve ta ngal bokani chu thil thleng chu lungphur pheng phele mel chheteu mai hian alo en ve rang maya awahan a tak em ke man mei chu kan la nge tian mombati a hiat ka wak chawanga a chunga kalutanga ti in wak chhota a le ra thleng tre tong tia chuan papakhathian bati chu aron ti hluma chuti pa chuan ani po chu anor hlum tel ve ta ngalani lal hiyo fanu ngai zong tu te chan chu alung che thlak hle ni a then chu mombati tuisa in ati hluma a then buddhist temple a halrim tui por sai na te phluma an narte akanga a thenin an mei khu chuana a mei siper lo chuak man an tumna lama mei khu ha kin an thi boka an vai mei chuan mei ron keng thei reng an om lo tam tak sa le tlesak thrin te chu an kang u ro maya an thla te akang rala atam zo ke ra chu an kang hlumani buddhist temple pui thiam te le mi ina ompui nula ten bati le laltrin phita an hanti fai te hian
ni zan chu lel fanu hotaru in ngai zong tu anga viau di mo an ti thina ni an khong I thlak hlom hle renga a thenin zo te mit eng la kan tuma alo hapna lama na tuarin an ruma atuk zing alo thlen chuan nilung chet thlak tak alo thleng ta mi thi vui tur an tam ta em maya mar lama dum delal fapa himaro chuan engwang a chu tiang em mi thi chu tam nge mo an ti le tin a chia hlo te chu a zot ta an thila tang chuan lel fanu eng moi tak chan chin chu lo hriat ve pha ta ani apa lel thu thleng alu ave chau ania lel fanu chu a mangai ta hle maya ne nge po atum ta ni amuna pindan en kol tu chu kovin lalpa hiyo nena afanu nei chu vadil turin atir ta lalpa chuan afanu thil du mei amange naron ken thei phat chuan nupuya ta na anei tur thu alo hrila a thui thwai te nen lalfa pa chu alo kalta a eng ro pui nge mai lotus lalin chu rangka chak rongin a eng phut mea ma se lal fanu hotaru hi me mel that na chuan an en na chu atilang nep thei hiala ti chuan anin nei ti chuan in nei tur chuan anin thlem thlu thei ta anin nei zanat ta na ruata chuan lotus parvar asiam tolai lirin lal fanu hotaru hi me chu lal fa pa rontir dum derwal te nen chuan anin zui ta lal fa pa chena an thlen chuan anin nei ta ani himaro le hotaru hi me in nei na chu kum tam tak liam ta kha ani to ma se dum delal fanu te chuan an ngei zong tur chuan mei an ron ken sakhi an la phut ta fo maya an mani be sei tu te la chuan ti hnual tu lovin an nun na thapin mei chulak an la tum zela chu wangin ran nung sang tam tak dum delal fanu nei tu makang hlum an tam hle maya hei wang hian ania zantin ran nungin mei eng an bum thren di zinga chuan mi thirwang tam tak bati tuyat la hlumte mei sain akan hlumte ti fai tur alo om tau zel mai ani hei wang hen nula te chuan dum de an man hian ran nung in mangai na ang chia an mani mangai tu tlangwal mei sa le tuilen po poisalo an nun na po chan ngam an ton ve nge an be se tlak thin ani kha song kha ani